Malsawmna Daifim thlir tu zong te Kristaa mingin chibai kabu ka cheu kan thu changai thlak tu Thupui atana ka thlan chu lom thu soi na chang hrelo ti emo Kristaa alom na chang hria ti emo enga po ni sela kan Bible in lom na chang hriat poimo zia asoya tin lom tur kan ni zia te po kan mu boka chuta chuan Luka bung som pasari chang som pasari ti hian kan mua ti chuan Isu na changa mi som kha in lo thiang ta ani lom ni pakwa te kha khoya nge ti in zona azota ni lai han phar som ati dama som zinga pakhat Isu Kristaa hna lo kirin lom thu asoyani ti kan mu ni tum khatsu Dr. R.A. Torian thu asoya ngai thatu tamtak an oma athu soi achuan mi pakhat hoisen deuh main midang som le pakwa nunna achan thu asoya heti lai hian Lake Michigan antia tui antla avot maya achartu tan pon nunnat hap angaya maro chu anunnat hapin chung som le pakwa te chu achan chuak ani ti thu kha alo soi mola an zinga athu soi ngai that te zinga pakhat chu lo ding chuaka doctor hemi chanchin isoi kha khapa kha kan zinga hen om verenga sin ti thu kha asoya ti chon doctor chu lom khop maya mai chan nge ya a chanchin asoi mek a bet hei tur kha ati ti pui thei tur kha alom mani ti chuan mi som le pakwa nun na chan chuak tu chu zona azota ni khang mi som pakwa I chan chua zing a khan mi engzatin nge I hnena lom thu soi let ti kha azota chupa chuan ti hian a changa tu man tongka in emo ziak in emo an nuwa po ni se lom thu an soi le to lo ti thu kha doctor chu a hrilani Laliso Kristaa khan samari khuate aron kalpel chowa ti chuan kho pakhat aron thlenga khodai fem a thlen khan phar som an oma chung phar som te chuan Nazareth Isu Kristaa an bulloka akalani ti an hriat khan phar an ni ti anin hria Laliso Kristaa chu tidam tu ropuyani ti an hriat bok awangin damna beisein an otop chuain an awa Isu min khongai ro tin ti dam beisein Laliso Kristaa kha an ngena ni ti kan mu ni kan hriat to angin phar natna vei te hi khati lai khan Pathian poyan soi wang te Pathian du lo zong thil an ti wang emo a an chedong Pathian hrem na an ngaya chu wangin zudami te khan an ensan thi na ni kho chunga pon om lova kho pona an om deuh tlang pui ni in alang bokani ti chuan khang phar som Bible ina a soyang helaya aron soyang hian tin an zinga pakhatin adam ta ti a in hriat vele oring takin Pathian fak chungin akir le ta tin a kebula abok khupa lom thu asoya chumi chu samari mi ani nge ti in asoyani kan Bible a hian kan mu
zeu to angin Samari mi te hi din mun tha a aronda zau zawa Juda te din mun ero chu din mun chezo ka Samari mi tha lali so Kristan te khen thu a soina pokhan aronda ani chuwa helai lom thu soi zinga mi som zinga pakhat a soi po hi tuna a soi angin Samari mi ani nge a aron ti ani chumi omze chu adang zong chu Judami an ni mai theya chumi din huna chuan ronda deuh bok ni in alangani le Samari mi te hi Juda te chuan engama an ngai lova an zin pui ngai lova chahlian kil pui ngai lova ui chau thuk lek a an ngai an nia amaro chu helai ron soi angin thola kalro irin na hi idam pui ani hi ati angin kong le lama chuan rin na kong a chuan an rin na an dam pui lal iso Kristaa ring tu an ni ve loi si ani Juda te din mun kha he thon thu ale thon thu danga po achiat lain Samari te din mun ero chu din mun tha a aronda zau bokani chuwain pakwaz somzinga lom thu ron soi om chhun kha Samari mi ani ti kan Bible kan hmuni le lawmna chang khe reng lo lawmna chang khe reng lo hi kan tam ve viau mai thei mi hring ze pakhat te po ani mai thei ni lawm viau tur kan ni lain vuina tur lawm lo na tur tam tak kan nei tlat hin kan vui pe em a kan lawm lo boka then khat chuan kan chunga thil tha tam tak an tia an ti lai chau in kan lawma an ti theilo huna ero chuan kan vui loi sia kan lawm lo loi si ni mi tu emo in ka chunga thil tha tia ka lawm ema ama ro chu voi duai lo voi tam tak ti te ang thil tha ka chunga atia thil tam tak min pe a ka chunga tha em ma se ka du lo zong thil engemo tum khat sau ati awangin sumi chu chang suan kan hot hi na ni kan lom lo thil tha ati tam takhan a thil thalo ti pakhat kha a khu zo lo thi na ni ani na taka chuan kan chunga thil thalo ti ching voi duai lo ti thin an ni po in thil tha tum khat an ti awang po a lom tur din huna ding tur kan ni chu Kristaa ril ru po ni inalang maro chu tiang ni lovin thil tha tam takhan tia thil thalo nia kan riat tum khat chau po ni se lung oi lo kan tum tlat zel mai hi ei hi apoyani lom na chan tur tam tak kan ne ya lom lo na chan tur pakhat kan nei awanga chu ril ru kan pu ni chuan Kristaa ril ru ani lo midang dem tur hi kan zong fo manin chunga po ani mai thei thil engemo kan du lo zong a thil ani lo dan tura han pel he hlek a omin pu tur kan zong thuai mai dem tur kan zong thuai mai an na chan tur kan zong thuai mai hau tur kan zong thuai mai a mani in thlir le ta in en le ta mani zok in mo chiat ai chuan thil kan du lo zong engemo a omin mo chiat tur dem tur kan zong hal chung thi na ni chung chu kan lo ni ve em lali so Kristaa hian eng poni se lom tur kan ni thil min ti sak to ro pui lu tuk a chan dam na phei chuan ati dam na phei chuan min ti sak to zong chutin lom thu sei mai tur kan ni chu ti rual che chuan he khovela kan chen pui te lakka po hian thil tha pakhat an ti awang po in lom thu kan sei fo hi tu la ni lom ngai reng lo i munga yem an omani lom na tur ain vui na tur le soi se la tur zong char mi hring hi kanom ve hrim ani ma se lom tur kan ni la siam tu chuan thil pe tu i thil pe ni lovin nangma zok hi ka du che ni ti dam tu
ti dam na ni lovin nang ma zok hi ni atia then kha chuan in thil pe kemo malsom kan dona kan du tok mai ma se ape tu zok chunga lawmna nei turin min be se ni lawm fo ula ati angin lawm thu po hi kanin hril ton turani lali so Kristaa hena achan dam na wanga kan hlim na te malsawmna wanga thil tam tak kan don awang te hian lawm thu sei fo tur kan ni tin thu cha kan ti to pange thu kan soilal pan malsawm ro se amen